Chibay vek ule va inun kong ruai tuatan bo to lo turin ti thupui kan ngai thla ho le do na he thu hi lalpanen kanin pol na personal devotion atan kan lo mang le theu don nia hebrai mi te hena le khathon bung ni chang khat thu hi lo ngai thla ila benga kan hriat te kha thanem ngai takin kan pui sale zual turani chuti lo chuan kan tol bo hlau da ange lalpana thu malsom ro se amen Christian labua hian bo to lo tura pa hne na kirle na hla kan mu a hetiang hian athu no na kan mu ani kalo ho bo to lo turin ita a oreng turin lalpa kalo ho ti in lathu thatak ani a hla ani anga saktop chuan kan sa zo maya athu ngai tu chet chungero chuan kan zai zo hnuwa po kan thinlung lama na ala thok chun zom zel thei thin ani he pathian thu hi apoi mo ka van ti em benga kan hriat te kha thanem ngai takin kan pui sale zual turani atiani pathian thu kan chiar te kan ngai thlak te kan hmu thin te hi kan beng khonin attention kan pek taimak angai khop mai pathian thu ngai kan ngai thlak te hi atam ema angai po kan soi tam boka nima sela tam tak chuan kan sot pui lem lovani achan chu pathian thu na siang khan benga kan hriat te kha thanem ngai takin kan pui satok lo ani fam kim lo mi hring vek kan ni a kan thanem ngai na te hi ain chen thei tak lova midang nun en awanga phun reng te vui reng mai te ang reng mai te midang phut reng mai ni te hi alo oma nung tol pha te po a ol ema mitam tak an tol thluk pha to thin reng ani chuwangin midang nun ni lovin pathian thu zok hi attention ipetai male zolang u he thu hi hote angin alangna a harje ka apui mo em thungani he atul na chan chuti lo chuan kan tol bo hlau da ange atia pathian thu kan hriat le kan chiarte kan ngai sak lo chuan thanem ngai taka kan pui sak lo chuan kan chhor chung lovani khovel mi hi anave em thomai si a ringtu nun hi ani na taka chuan avan ol sam lo thin em tiru chuwangin harsama se malampan talila bo to lo turin tlule to lo turin ding het turin Krista hirin na in chel latila pathian thu benga kan hriat le kan chiar te hi ipoi sale zolang u ni te hi achato lova in pe reng atula etiklai po in bo to lo tura lalpa hne na kan ho na kan kira ama akan omring hi apoi mo ani lalpa na thu malsom ro se amen itong tayang u lalpa chungnung beramin mangai tu tukin ahian devotion toy te minute lilek kan lo bos saile ta a dam te min kai thowa ikhongai na min chanti rawangin kan lo me he thu cha mang hian kan hne na thu seila ma ni din hun theu in en chunga lalpa kan dan te kan in siam thata ma kan son bek zel the na turin kan za in min tran puila he thu cha mang hian min pole thewang che min sandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu chero se nilen nuam le vek ule